Ka vawkpu Chapter 6 Eureka ziah Enge i tih? Ka phu dawr. Ka lehkhabu ken lai chu zawi muanga dah thlaiin nui sang chung hian ka inher a. A mitmeng thip lutuk chuan ka lungphu ti rang leh dawt dawt tawh. Enge i tih ka tih chu? tiin min vin that a. Aw thian kharin, lem i van lo ziak thiam em em. Ka lem i ziah kha thlalak ka lo tum a, tiin ka kut ka sik ru neuh neuh a. A lehkhabu chu rawn la vat a, ka lem a ziahna chu keuin a pawt thla nghal a. Ngawi reng hian min pe a, a lehkhabu chu drawer chhungah chuan a dah nghal a, kawr hak tur zawng nghal mawlh mawlh. Bawia, i awm dan hi dik miah lo nia, enge thleng a? ka ti ta thlawt. A awm dan hian min ti buai em a ni. Min chhang lo chuan a thawmhnaw ha sawk sawk a, a chhuar chu khar ri leh chawrh. Darthlalang hma a sam a siam tha nghal mawlh mawlh a. Amah en reng chung chuan, Bawia, ka ti fan leh rai a. Thaw chhuak hawkin, I awih dawn chuang lo, a rawn ti hmuk. A hmel thim khup a la reh loh avang chuan a chhan hriat tumin a bulah chuan ka ding hnai a, a mitah chuan ka en ha a. Min rawn en zui zeuh pah chuan, I awih dawn chuang lo ka tih kha, a ti leh hmuk. Bathlar lamah chuan towel zar turin a chhuak a, kei pawh chuan beidung duh bik lovin ka zui ve zel a. I thusawi ka awih lo ngai em ni? Nem tak chuan nui sen sen pahin ka ti leh a, ka mita ngun taka en chung chuan, Senhri kha engvanga ziak ngei ni? a rawn ti khawl mai. Ho ti tak chuan ka nui chhuak hawk a. Ka rilru a awm ka ziak a ni ve mai lawm, ngati nge? Bathlar bar ngheng chung chuan ka ti a. Rawn thaw leh hawkin, I ziah dan kal hmang khan ramhuai ho a ko tih hria em? Ka thianpa khawihtute hi tute nge an nih rin a? I ramhuai koh ho in kut an thlak asin. Mitthi kawngkhar i hawng tih hria em? A ti chang ta fak mai. Ka ziah khan mi pakhat nun beidawng lutuk intihlum leh a thlarau ramhuai ho hnena hralh thu ka ziak tel tak e. Awi le, kha vawkpui inti khan a ran hmangin min hrilhfiah tum a ni maw? Vawk chungchang hlir a sawi a, Bible-ah chuan vawk kaw chhunga ramhuai a luh thu a inziah tak kha. Ran hram dan a sawi zawng zawng te kha fimkhur tura min chahna a lo ni maw? Ral khel dar a lo vawri reng chu lo niin kei lah pek chuan hrethiam lovin ka lo block vel hmiah hmiah mai sia. Mawl min ti ngawt ang chu. Mahse engvangin nge Hlimpuia chuan a tawrh ve rik ngawt le? Hei hi em ni ka mumanga sawi an lo let leh dawn a tih kha le. I awih loh kha ka ring reng a, Hlimpuia kha nun beidawngin a awm mek tih hria em? Vawi tam tak intihhlum a lo tum tawh asin. Ramhuai ho khan hneh theih inringin an bei tih pawh i awih leh tawp nang. Thinrim tak chuan a ti a. Ka awi alawm, ka va delete nghal ange tiin ka room lamah ka phei leh ta a. Ka blog ah lutin Senhri tih hmanga ka novel ziah chu ka delete ta hmak. Tihian awmzia a awm phang em? Engtin nge hei mai mai hian ramhuai a koh chhuah theih le? A ruk tak chuan awih harsa ka la ti. Mahse, ka nau hi thil awih awm loh lutuk buaipui mi a ni si lo. Eng pawh chu ni se, a thianpa vangin a rilru hah ve te pawh a ni mahna. A thusawi a dik nge dik lo chu hunin a la hrilh ang chu. Zing chu ei tura ka chhuk tur chu ka khum bula ka phone dah rawn ri a, chhuk ta mai lo chuan call chu ka pick up ta a. Vawiini duty dawn lovin ka hria, thil ei dun ang hmiang, kha motor works neitupa bawk kha. A pui puih ngai kher kher chu a van pawi tak. Thil ngaihtuah chhuak thutin dar 11 leh minute 15 ah Eureka Hotel table number 7 ah lo kal rawh. Tiin ka dah san a, ka ruahmanna hi chhe dawn lo tih ka chiang. A pui ka chhan chhuah theih nan kawng awm chhun a niin ka hria. Nimin khan a hming kha fak zual a tiin ka hria. A hming save nghalin inhnuaiah ka chhuk zui a. Dinpui a rawn chhuk har lutuk chu a room lam ka melh chho leh thin. A, mu hahdam rawh se, a chau ve aniang ka nun a lo ti a. Ka melh chhoh danah khan a hriat viau a maw ni le? Nge ka chalah hian a inziak zawk? Hriatpui, ei mai mai rawh. Ngaihtuahna kawm vung vung rual pawh i ni tawh lo, a rawn tih tak hlakah chuan harh chhuak zawkin ka ei chhunzawm leh a. Ka nu chu en lehin min tawng khum thin dan te, a fa tak ka ni ve lo emaw tih mai tura min enkawl thin dan te ka ngaihtuah chhuak a, huat ka duh ve thin. Mahse ka ngaidam nawn fo. Han beidawng ve viau thin mai la, an tawngkam khat lek pawh hian beiseina min siam sak a, tichuan ka lo hmangaih nawn hle thin. Lalhriatpui, i ngaihtuahna thleng khan a chawl em ni? Ka nu a fiak thak ka hriat rual chuan chhuah ka tum a, dil dan tur che ka ngaihtuah ve alawm tiin ka lo chhang ta daih. Ka tum loh pui ka sawi leh ta. Dawr a nghak leh dawn tho sia, dil ngai lovin a chhuah hnuah ka chhuak leh thei tho awm sia. Chhuak la lo la ni mai tiin chaw min khawrh nawn nghal a, hla lo tih chu phal tihna mi ka ti leh dek dek. A thusawi awmzia kha ka hrethiam thlawt lo. Umm, chhuak la kal hla suang che tiin min khamsan a, na hla deuh hleka chhuah ka ngai sin pangchang aw tak chuan ka ti ve vel a. Ka nu bulah hian ka pangchang ngai si lo va, a ka ngaihtuah chiang a ka zak leh hnuhnawh. I kum milin khawsa rawh, zahpui awm lutuk tiin pawnah min chhuahsan daih. Kum mila khawsa tlakah min ngai em ni? Kei chu mi fate ni lovin ka nu fanu Lalhriatpui ka ni miau a, kum mila khawsa tur chuan mi fate ni a ngai. Ei khama ka inseng fel hnu chuan ka vawiin hna tan turin ka hak tur ka zawng kual leh nasa tawh. A hma ka hak thin ho bawk chu ka la chhuak leh a, kan ha chhin ngial a, ka inhmu nalh thei thlawt lo. Ka pian hi mawng tam leh chuan inhnaih deuh chi ang hi a ni lo na chungin inhmeh bik te hi ka han zu nei tlat a. Thawmhnaw lei dawn pawh hian ka hak chhin hmasak phawt loh chuan ka lei mai mai ngai lo. A tawp a tawpah chuan satin puan kawr fual hring duk khup hain bag te dum ka ak leh ta ringawt a. A hring duk hi chuan ka vun a ti eng ve deuhin ka hria. Makeup pawh inbel chhah lutuk lovin thil ei zawh huna hnawih tur lip gloss ka ak tel bawk. Apui chu ka bia a, ka hman tawh thu ka hrilh chuan a insiam mek tiin min lo chhang a. Ka rawn sawm ang che tiin phone chu ka dah a. Ka nu inchunga chhoh hun nghakin ka room chhung kawngka bulah chuanin ka ding reng a, rei vak lo hnuah thawm a rawn awm. Room kawngkhar ti kau deuhin ka bih thla dek dek a, duat lai pawchung pot a rawn pawm chho bawk. A liam hnu chuan dim tein inhnuai lam panin ka chhuk ve ta a. Ka scooty chu ka la chhuak a, gate pawh thawm awm vak lo turin ka hawng a. Gate pawn atangin scooty pawh ka start nghe nghe. Ka tlan chhuak dawn chiah tihah chuan, Lalhriatpui, kal hla suh ka tih che kha, hlauh ang ngeiin min rawn hmu hman. Ka la kal loh hi a hlat dawn leh dawn lo pawh i hriat tawp loh kha, tiin a thusawi pawh ngaithla duh tawh lovin ka tlan chhuak nghal a. Haw hunah chuan hmai sen ka hmu leh ngei ang. Hui ham, ka van peih lo tak. Mahse, vawiin bak a thleng tawh dawn hleinem. Tiin ka tlan chhuak a. Apuite inzawn ka thlen chuan ka scooty chu ka dah rem leh te te a, ka phone chu ka phawrh chhuak a, ka call nghal a. Ka rawn chhuak dawn, lo lut miah suh, tiin call chu dah a. A chhungten min hmuh tel a hlau le aniang chu. A awm lo hran lo ve. A hma date pawh khanin ka lo ti buai ve sek siah, a chhungten min hauh nasat zia kha. A scooty keng lovin ka hnungah chuan a rawn chuang bawk a, i inchei dan a tawk chiah. Tawngkam chhia leh ngeiawm deuh deuh tah hian ka ziak a, hetiang hian i chhang hmak hmak dawn nia tiin lehkha te a kut a hum tat chu min pe a. Min ring tawp rawh, an chhia ka lawh lo chauh ang tiin lehkha chu ka pe let a. Rawn thaw hawkin, Tun bak a ngai tawh lo tak tak ang, nimina ka hmuh pa kha ka duh tak tak a niang, nizanah pawh ka mang phan a nia a rawn tih leh takah chuan kan inbiak dan ka ngaihtuah chhuak. A lo kal ve dawn asin, 11:15 ah lo kal turin ka tia ka tih chuan a rawn au that. Ngati nge i inbiak a, nangni pahnih hi a sawi zawh hma chuan engmah awm lo ka tih khalh a. Awle awle, a nih chuan tlan chhuak phawt teh, ka nu ten min hmu hman ang, ka dar a rawn beng chung chuan a ti a. Kei pawh engmah sawi tawh lovin ka tlan chhuak leh ta. Eureka Hotel lam pan chuan kan tlan ta a. Dar 11 leh minute nga a la ri lo deuh. Scooty kan park fel a, kan luh hma chuan ka sam te ka siam tha sawk sawk a, kan inpeih fel hnu chuan kan lut ve ta. Table number seven chu kan zawng nghal a, waitress in min lo kawh hmuh a, kan thutna tur dawhkan bulah chuan tukverh lam hawiin mi pakhat a lo ding reng tawh a. Saw saw niang, eng hmel pu pawh ni se tur fah ang che, Apui chuan min hrilh ru sur sur a, kan piah lawk Table number six ah chuan a thu nghal a, tur em em te chu a ti ve deuh mah maiin ka hria. A beisei zawm theih loh tura awm dan te chu ka hria lawm. Tukverh lam hawi a ding melh chung chuan ka thu ve ta a, ka aw thian kharin thut dan ka siam rem nghal a. Ka lam hawiin a rawn inher a, nizung kar atang chuan a hmel pa leh mitmeng thip tak, mahse nelawm ru tlat si chu ka hmuh hmaih loh chiang viau. Ka en chian ang bawk chuan chiang takin min en ve a. Chutah thil ka hre chhuak zawk. Ka naute thian ho buaipuitu a hming pawh ka hriat loh kha a ni tih ka hre chiang lutuk. Nang maw? Kan ti rual thawt. Ka chhungril ah hian thinrimna a rawn inmung chho tup tup leh nghal. Ka hmaah chuan rawn thu ve in a khabe dawm chung hian ngati nge min zui reng a la ti thum dut zui. Zawk zamah che chuan keimah hian maw? Ka aw pawh ring thawkhat tawh viau. Tu nge i nih te chu min la ti tak deuh deuh a, ka hma tui inchhawp hian ka theh thawt zawk dawn emaw ni? Tu nge i nih zawk? Ka ti chhuak ve khawl mai. A khabe tuai neuh neuh chung chuan Rinzama vawk pu tha leh fel, pa leh hmel tha, zun nga an tih thin, ran hmangaih em em tu, thu tak deuh chuan la ti zui a. Kan piah thu Apui rawn nui phuh thawt, ka va en phei chuan a kut zungpui a rawn ti pir vah leh nghal. Engtin nge a nuin vawk pu mai mai mak pa tan duh theih zawk? Awle, tikhan kan inhmu tawh bawk a, a tawpna tur ni tawh rawh se. Ka ti ram hmak. Thawhsan ka tum mek lai chuan Hriatpui, ka hnung lam atanga faka aw ka hriat chuan ka nui sak a, ka bialpa a rawn thleng tia mitko san khum zauhin Fakzual lam chu ka hawi a. Thian kan nei ni maw? Ka hriat tawh nui ni reng mai tia Rinzama be chung chuan ka bulah chuan a rawn thu a. Kan Kalvari zun uaia chu engei rawn ti ve dawn? Ka hma thu Rinzama chuan tham lo zet hian a lo ti ve a. Apui ka va melh zeuh, mak ti hmel pu chung hian a hmui a lo hup nasa mai. Ka bula awm te pahnih in en dan hian ka lungphu ti rangin ka tha te ti khur thei hial. Hetiang em em hian an mi uap a nat ka ring pha lo hrim hrim. Vawk master a nen hian i inhre ngai em ni? Fakzuala chuan a rawn ti hlawl. Rang tak chuan lu ka lo thing nghal a, kan vawikhat inhmuhna ka ti chhuak sap. Ka hma thu lah chu Nuihza insum tih hriat tak hian a hmui lo pet fan fan bawk a. Fak Zuala chuan ka hma thu melh chung chuan, I hmuh tum i hai a ni lo maw? a ti ta sak a. Pakhat lah lo duai bik lo. Ka hmuh tum chu Lalhriatpuii Civil Hospital a nurse ni mek a nia, tiin kan piah lawka thu Apuii chu melh pah zeuh bawk a. He pa hian a hmuh tum dik tak a lo hre reng tawh zawk a ni maw? Kei hi min lo fiam kul mai mai zawk a ni tih ka hre ve chiah. Ka rei leh a van zah thlak ngai ve. Thawk leh khatah bo hmak thei ila, a nih loh pawhin khural chem chem ila, fak zuala pawh hetiang te chuan ka hmu ngam tawh dawn em ni? Apui chu rawn che chhuak turin ka mit mei reng bawk a, buaina ka tawk tih hrethiamin ka bulah chuan a rawn thu ta ve ringawt. Lalhriatpui ve tho ka nia, Hriatpui bulah ka hmuh chak che vangin ko tur chein ka ti tawp tichungin Fakzuala chu a bia a, dawt muhlum lutuk a rawn sawi avang chuan Fakzuala chauh ni lo, kei tak ngial pawh min thawng. A zak ve tho a ni tih chian nan ka kut a rawn sik neuh neuh bawk a. Ka hma mi chuan aw rawn thianin Lalhriatpui ka hmuh tur zawkin he Kalvari zuna uaipa hi hmuh a duh a, chuan he Lalhriatpui inti ve tho hian kei vawkpu hi min hmuh a duh tihna maw? a rawn ti thawp sup mai. Ka zak lutuk chu ka hmai a sa hat hat tawh. Ka khup te thleng chuan a sai hlawk hlawk tawhin ka hria. Ka hmuh tum zawk chu Hriatpuii hi a nia, Fakzuala chuan lo ti dam thluam a. Pakhat lah chuan ka hmuh tum zawk chu Lalhriatpuii a lo ti ve bawk a. Vawiin ang em em a kan thian duna kan chet chhiat hi ka la hre ngai lo.